Hripui leng avang khan kum 40 a upa Mike-a pawh a tla chhe ve a, hna hniam te te thawkin a broke thei viau mai a. Tlangval senior broke nih chu hrehawm ti ve thin hle in sum a hmuhna tur a nih chuan eng hna pawh a thawk duh thin a, hna a van em avang chuan bartender hna chu thawkin tlangval senior mahni thu duh tak a ni ve tawh a, a hna ah chuan a rilru a pe in sum a neih loh theih em avangin lengi chhai pawh a zuam thin lo. Awle video hi like in min lo share sak leh la, channel hi khawngaih in i lo subscribe ve dawn nia, social media link hi description lamah ka dah bawk e, like comment share lamah insum lo hram hram ang u. Mike-a chuan zu chi hrang hrang chu thli in Pasal pawm lai nei Max Sandra-i chuan a rawn bia a, Tlangval i hmelthain i pian a nalh si a, hna dangte i thawk tel lo maw tia rawn fiamin tisa takin a rawn melh a. Mike-a chuan tha taka lo chhangin sum lama a harsat thu chu an hrilh a, mi hausa nupui Kimi chuan rawn biain inhmuh tawhna an neih leh neih loh chu a rawn zawt a. Mike-a chuan a hriat loh thu a chhangin Police a nih laiin Kimi te in hi an check tawh a, Kimi pasal chuan lo thik hle in Mike erawh chuan a bengkhawn zui duh lo va, party a zawh hnu chuan a thian pakhat chuan rawn call in Mike-a chuan a chhang hman lo va, milian nupui Sandra-i chuan rawn hmu leh in Mike-a chu call boy a ni tih a hre ru tawh a, a vawikhat hmuhna atangin Mike-a chu tisa takin a thlir tawh a ni ber mai. Sandra-i chuan Mike-a chu a nun hlui a hriat thu hrilhin, Min lam sak la, pawisa ka pe ang che, engzat nge i inchhiar tiin an zawt a. Mike-a chuan a lam tawh ngai lo thu a chhangin, zan khat atan dollar sang ruk a inchhiar thin thu chu an hrilh a. Sandra-i chuan min lam sak la, pawisa chu ka pe dawn che alawm tia hrilhin Mike-a chu a inngaihtuah vawng vawng a. Sum a tlak cham em avang chuan Sandra-i chu lam sakin Instratut lam hawi chuan an lam a. Sandra-i pawn lam thiam ti ve hle in an innawk an innawk takah chuan an instratut ta nge nge a ni. Sandra-i chu lungawi hle in Mike-a lakah chuan a lawm hliah hliah a. Mike-a chuan pawisa min pek a ngai lo ang tia hrilhin Sandra-i chuan London lamah rawn kal vel a, hna pawh i hmu tam zawk ang tiin an hrilh a. Mike-a chuan hnathawh a ngaih thu a chhangin zin mai mai hman a nih loh thu chu an hrilh a. Sandra-i chuan dollar sang ruk ka pe ang che, min rawn zui la, hna pawh ka zawn sak dawn che alawm tia hrilhin pasal pawm lai nei Sandra-i chuan tlangval Sandra Mike-a chu a thlem tlu leh ta a ni. Mike-a leh Sandra-i chuan London lam panin Mike-a chuan engvanga hausa em em nge i nih tiin an zawt a. Sandra-i chuan a pasal Roger-a chu pa hausa a nih thu a chhangin putar hausa nupui nih erawh kan tho hul hak a, a lunglen thlak thei khawp mai tiin an hrilh a. Mike-a pawh chuan milian nupui khawhar a tawng tih chu inhre theiin Sandra-i chu a zui mawl ve tawp a ni ber mai. London khawpui chu thlengin Sandra-i chuan Mike-a chu ennawm chhuahna hmunah chuan a hruai a. A pasal nen an intawnna hmun a nih thu hrilhin drama show thinte chu a hmelhriat tir a, an thil show chu miin an hlut loh tial tial thu hrilhin Mike-a chu lam tura a duh thu Sandra-i chuan an hrilh a, show chu a ta a nih thu hrilhin Mike-a pawh chuan lam chu a hreh bik lo va, milian nupui hmaa sum hlawha lam chu pawi tihna pakhat mah a nei bik lo a ni. Mike-a leh Sandra-i chu cafe pakhatah chawlin Sandra-i fanu Zedi chuan a nu chu a rawn hmu a, a nu hnenah chuan min theihnghilh tawh em ni tia rawn zawtin a lung ni lo viau mai a, a nu chuan hna avanga a buai thu a chhangin Mike-a ang chiah a mipa lam thiam ho chu zawn khawm an tum a, Mike-a nen chuan buai chho hle in Sandra-i hian mipa tisa taka lam thin dance crew din a tum a ni ber mai. Sandra-i chuan mipa broke sek tak tak ho chu khawn khawmin Mike-a chuan an hna tur chu an hrilh hlawm a, nula pakhat Hannah-i chuan lam ve rawn dilin Sandra-i chuan a remti chiah lo va, Nimahsela Mike-a chuan lo rem tiin mipa in hmeichhia kan thlem lai anga lam kan ngaih avangin Kan mamawh alawm tiin mipa sek brawk ho chu an lam tir a. Sandra-i chuan a pasal leh fate hre chang tawh lovin a pasal sum hmangin tlangval lam sexy ho buaipui reng rengin hun a hmang ta a ni. Zan a ni a, Mike-a chu Sandra-in zanriah ei chhuak tura sawmin nalh takin a inchei a. Sandra-i nen chuan restaurant changkang takah chawlin thil tui tak tak an ei a. Sandra-i thiante chu kawmin Sandra-i chuan a pasal Roger-a then a tum thu chu an sawi a. Mike-a chuan engmah sawi lovin mi nupui duat lai chu sum avangin a la kawp ve zel a. Sandra-i pawn pawisak a neih loh em avang chuan pasal pahnih nei angin a khawsa tawp tawp a ni ber mai. Mike-a chuan a vawi khat nan Sandra-i pasal Roger-a chu a hmu a, pa fel leh zahawm tak lo niin a nupui nen an instratut thu Roger-a hian a la hre lo va. Sandra-i chuan Mike-a chu a lam thiam vanga chhawr angah ngaiin Sandra-i saw neih tura mi pawimawh a nih vang chuan Mike-a chu khual tha angin an thleng a, Roger-a hian a nupui thuruk engmah a hre lo bawk. Mike-a chuan an milak thar ho chu lam zirtirin nuva lai rual ho tisa chakna kai tho tur chuan lam an tum a, tunlaiah chuan mipa te pawh hi an danglam tawh khawp mai. Mike-a chu Sandra-i te inah leng fovin a pasal chuan engmah a hre lo va, Sandra-i chuan khual tha anga enkawlin Mike-a chuan Roger-a nupui chu a nupui chei ve a. Sandra-i pasal lah a tar deuh tawh avangin running chawp ngai ang kha a ni tawh a. Mike-a chuan a hna chu hre ve hle in Sandra-i tan chuan engpawh a ti duh a ni ber mai. Sandra-i chuan Mike-a chu tha taka enkawlin hmeichhe khawhar tak tak chu an zawng khawm a. Sandra-i chuan Mike-a a tawn hnua a nun hlimzia hmangin amah ang chiah nu khawhar ho chu a thlem a. Mike-a te nen saw an neih turah chuan kal theuh tura sawmin lam Sodom an tum viau a ni. Mike-a te chuan lam zir lehin Nu pakhat Edna-i chuan an lam tum dan chu rawn sawiselin dan pela an chet chuan thuneitute hnena a report tur thu chu a rawn sawi a. Sandra-i chuan engah mah lo ngai lovin Mike-a leh a naute chu lam luih tir a tum tho tho mai. Sandra-i chu a pasal Roger-a chuan ringhlel tanin lam ringawt i buaipui lo tiraw tiin a thunun tan a. Mike-a hnenah chuan a harsatna tawh hrilhin Saw-ah pawh chuan tel lo mai turin a duh a, nimahsela Mike-a chuan tha taka chhangin tel tho tho a tum thu chu an hrilh a. Sandra-i fanu Zedi hnenah chuan Saw-ah chuan a tel tur thu hrilhin a nu chuan ngaizawng nasa viau mahse inthup hrih a la tum bawk. Hun a liam a, Sandra-i saw chu ṭan niin lam ho chu an thiam hlawm viau mai a. Mike-a'n a zirtir lam ho te pawh lam sexy hlawm viauvin nuva lai lawm zawng takin an lam a. Mike-a pawh chu a nula pakhat lampuiin lam dan style a hre hnem viau mai a. U Remthanga dance move te chu saw ve zelin an hlim hlawm viau mai a. Saw chu zovin Sandra-i chuan Mike-a chu a rawn pan a. A pasal thena a zui tur thu hrilhin Mike-a pawh chuan a lo hnar thei bik lo va, a ruka inkawp reng ai chuan tiin Sandra-i pawn a pasal leh fanu tlansanin tlangval senior a zui ta a ni.